pui apartment himle thaber tura kan ngai ta chu a hung na bang sang tak nei security guard ven himna hnuai om room lu nana a hran pa ki guard om thlap te in ti hlimna tur pool gym te le thil dang dang omna te hi ni tura kan ngai for ome mai che pakhat chu tianga apartment changkang khosa chuan eng thil chi nge ton komin sang ni somni pali april ninga zanlai pel ma hret khan mai che pakhat chu azin ho a in lu apartment a chuan lu ta chu mai che ming chu anapat ania mai che mel thatak le sumdong hlotling tak ni in online in company product a hral chuak thina sumdon na hlotling boka a in cheina le anun dan chu sangin a khosak a har sa lem lo dar som pakhat le minute somlia a omna hmun chu in khal thlenga a apartment omna building chhong somna kal turin elevator chu ala a suitcase chu khai boka a benga chuan earphone chu hno tutin a phone chu thai pa zau zau boka earphone chu na thiannu anai chu bia asum don na thila azin chhuale dan tur plan chung changte anin muhuna an soidun tur thuanin shilani anapati chuan sawar tuilum har ema wang chuan ngak pailovin mutur chuan khumlam chu pan ta zoka a thiannu anai chuan a thiannu anapati chabia thilin khai ritling tling chu anin biak lai chuan a hra thai ani anapati chuan chulai building che vel le apartment chu nuamati in building kianga dil moi takle a boruak lum nuam takte wang chuan angai na hle a bik takin swimming pool nuam tak chu a apartment hnuai maya oma wang chuan nuamati hle atira kan soitong khan luxury apartment chuan khosak ti ol sam tur le in ti hlimna tur hmun facility changtlung takanaya chu mai baka ven himna sang tak hnuai om ani bokani tunlai chana in rokle in suma hluar to na samai sia mani maya om anapati chuan chutiang building sang takle security ven himna thatak hnuai om chu a himber tura angai ani ma se tu man eng thil nge thleng theya eganga ven himna tha pon eng chiat na nge lo thleng don an tha thailo ana chuan a thenu anapatin kongka honga alu ti chu a hria chumi hnu chuan ring em hian au thom chu aron chuak ngal zata ma se reilo te a chuan a re le ta daya thilom dan chu ana chuan makati tran hle thil hlen dan chuan ana chu ti hlau tak zet hlau thong rutak chung chuan ana chu na thenu chu kolan tum le ma se pick up thei tatlat lo ana chuan thil dikzan lo chu omina hria a thenu anapati chu engtin chenge omti a hra chak viuna ma se ma mai chuan a fia ngam ngang lo ani chumi hnu chuan a thian hnai tak pakhat chu a beta zoka heta ana inava biak hi a ming chu beni ani thil thlen dan vel chu a thian pa beni hnena chuan a han soi zung zunga an pahnih chuan in tiam rualin anapati apartment complex chu vakalan tumta heti hun lai hi jingdar khatani to beni chuan ana chu valamin apartment complex chu an panding ta ngal chara security guard an va hmuwa mi khwalan ni thu chu anin hria tira an thian nu anapati chu phone call au thom an hriat nuwa an biak po thei mi lo thu chu an hril wata ma se security guard chuan apartment a khosa ten in leng an somani lo chuan gas anga in zialu chu a hun to lo thu chuan a lo chang ta dai mai an thian nu chulai apartment lo ber chu an biak po thei lo thu le adin huna thalo ni an rin thu chu an hril le duty chuan amu to wanga call pick thei lo mai maya ngai thu chu a lo hrila ma se beni le a thian nu chuan chuti engma tilawa om top chu an thei lo thu chu ran changa anapati chu that lo chian tur chuan an kar na samaya hun rei fe an in kar nu chuan duty thudu ve tak chuan apartment check chu arem ti ta rama duty chuan room tina master ki chu la an mi khwal te tan thun hu chian in reilo te a pe kir le vek tur thu chu asoya an pathum chuan elevator a chuangin chhong somna anapati apartment omna lam chuan pan chawa guard duty chuan ama nge fia du wang chuan doorbell chu metin kongkhar chu akik boka ma se lo chhon tu rengan omlo
ana le a thian pa Benny te chu an ngei tha to lo hle maya guard hne na chuan hong mai tur chuan a turin an tur to a chumi hnu chuan master ki hmang chuan a hong ta ne heti hun lai hi zingdar khatle chan ve thuak ani to a ana le ana pathian in biak atangin darkar khatle chan ve liam to ti na ne room chung chu ai mi thlon ang hlovin alo thima guard chuan light an on fel sok soka apartment chung an han en kwal lai chuan an pathum chuan an phuchiang kher mai room chung chu alo nok tha hle a drawer te chu lo in hong vekin mun tina chuan thomhno chu alo let pheng phung maya alan dana tang chuan tuima chuan an rok ani hmel hle ma sele an pia loka chuan mihring ruang bok khup zawng alo omin a hmai chu thi sen nen chuan alawin chi a pian nuai tamai chu vele ana chu au thota a pian le ruang ama tang chuan ana chuan a thian nu ana pati ni ti chu a hra thai a chiang hle ani tuima chuan rong takin a thata thi sen tam tak chuakin thi turin a kalsan ti chu Benny chuan a thian nu ana chu alo hnem vata ti thein nei to lo thu chu a hrila guard chuan a mar phuan cheka ma se an tlai hret ani an thian nu ana pati chu chan tlak alo om to reng reng lo chu vele guard chuan emergency service call in July Naiber Ratan police station chu awa bepop tawata reilo te a police te chu an lo thlenga July mun chu kaltlang theilavin an siam hal ta zungzunga a thi dan le a that tu chui chuan investigation chu an kalpui ta hal ani anapati ruang han zir chian hnu chuan a ngonga hmai le abana te chuan voi tam dak vi na chu an mu chuaka thil thlen lai hian alowin ven na lama abana chuan hliama nei nual bok nia an nga ya a ruang an wachar hian alo bera darkar ni tha chu alo thi to a ana le anapati te anin biak lai khan ana khan ring taka au thom kha a hria top berani medical examiner ten a hnua anapati thi chan bernia an hmu chhuat tak chu a ngonga voi tam tak vi na chu ania chu chuan a thisen zam pui artery ti chia thisen tam tak hlavin a thi pui ta ani artery hilunga tanga mihring tak sapeng sang sanga thisen pek chuan a kong pui berania chu thil chu zeicha emoti chiat ani chuan thisen tam tak chuakin rang takin a lung chu a phu anga anapati chu na po hreman manglavin a thidon ti na ani police le journalist chuan he rong taka in thana hian ngaidan pakhatan naya he thil thleng hi in rok tumna kal sual ni in an ngai fura police te chu ana thian te chu anapati hian ama hantina du tur melma nei le nei lo chu an han zota an thian te chuan anun na hial han lak sak du tur om melma nei chu an hre hau lo detective te chuan anapati apartment chu ngun le zolin an han en dika balcony a chuan thisen kaina ke hnia kan hmutatlat mai tual that tu chu chu ta tang chona pu chuak ni tora an ringa ma se chu po chu ni lo ve thei tho bok a chan chu apartment floor han lon liam tum chu thil ti theilu tlukani ma se tum chuan ko om ti taka hruilo hmangta se a hnuai swimming pool a chuna wai thlak lo pon man ro tel lavin a hnuai pool sira bloka chuan a far thla thei tho mai ma se a infita zon zang tak chu ani anga yang detective te chuan building a CCTV chu an han check ngal zungzunga van doi thlak takin building sira balcony chu camera chuan lo cover phatlat lo mai ma se camera enga mebera chuan chu misol put bolai chu alan chu an ring ani building main gate pal tlang lawa chulai mun chhuwa san chu thil ti theilo tlukani a ma se tual that tu chu a chhualai om reng renga lang ta chuang lawa about the top ni berina lang anapati apartment pon lama CCTV footage a po chuan in chung lama lut le chuak anom oma lang box si lawa guard duty le a thian pani te chuan ruang an va hmuwa chumi hnuwa detective le journalist te chu chulai hmun thleng ma saber chu an ni le maya rin hlel om dewan om oma lang tlat lo ma se thil chiang tak chu tual that tu chu abo top theilo ti chu ani detective te chuan tual that tu chu room khoimolaya abiru ni tura ngain ngun zokin apartment chu an han lip se le a apartment chuan nuai swimming pool an han en kwal chu
kekawr bul pawl thi sen kai an chhar tatlat mai chu kekawr bul pawl thi sen kai zuk chu tual that tu nen chuan inzawmna neia ngain lepa chuan an thon ngal tawata a thawmhnaw size atang le chutiang ang building sang olsam taka han che kual vel tur chuan ate chhelo ti chu an hra thei masa thil hriat chu an nei le tatlat mai balcony an chek laia thi sen an hmu kha a chunglam atanga balcony a far thla ni ti chu an hra chuak tatlat mai le mun dik lawan lo tam tal char char hi ni a hnuilama tum thlavin chunglama chuan harsati takin alon liam ti chu an hra thei ta ni an thil hriat thar chu bo zuin detective cha chuan chhawng chung chu an dap ngala chhawng som pakhat na chu lu tuan om lova balcony po a in khara wang chuan lu tumna sul hnu po om hran lo a chung chia chhawng som pahnih na chu an lut chhawa chulai lu tu ta hna chuan chumi zana thil thleng engemaw tal hriat an nei le nei lo chu zot tur chuan doorbell chu an han hmeta chumi hnu chuan nupatu khat ni om tak te hian kongka chu an lo honga ami pa zawk kut le hmaya chuan kuta hamna ni om tak tharlam tak chu alo rang nuai maya detective te chuan zona then khatan chan sak theile theilo zotin lu chu an dila chupa hmai in hamna ni om tak chu tun hnai loka naia ang hle an pahnih chuan a hran ve ve in detective te chuan zona chuan zot tan ta a ami pa zawk chu lieutenant Zirat ni in kumsom thum pahnih mi ni a Royal Thai Armed Force Headquarter a thok mek ni in a in soya abian lu nen chuan apartment khatan chen dun thu chu a soya in thana thlen zan khan ama chawa thu chu soin kar thara duty turatan zan rei tak thleng in buat sei thu chu a soi Zirat chuan chumi zana au thom engma hriat lo thu le tunma anapati chu la hmu ngai lo thu chu soin apartment chhawng sopna po lua ve ti hriat lo thu chu a soya chumi zan chu na bial nu lo hawma a laundry thawmhnaw suk thu le apartment ti fai thu chu a soi ni Zirat chuan zona chu thatak chuan changin thil chu la pa ngai ri viawa a hmai hamna hliama nei chan an zo hma kha chuan a hmai hliama nei chan an han zo chuan maktak mai na om dan le a hmel put hmang chu ron in thlak ta dai mai a bial nu ne na nin sual laia alo in ven na lama thil thleng ani thu chuan a changa mase detective te chuan a bial nu ne in sual na lama anei ni lovin anapati ne in bei na lama anei ni zok lo mo tia an han zo chuan a phana sangang maya Zirat chuan tunma ala hmu ngai lo thu chu a soi le a abial nu chu April ni sari zing lamdar khat le minute somnga panga vela apartment chu athlenga abial pan laundry thomhnaw sulai le apartment lo ti fai lai hmu chuan makati ang reng hle a thil dang vak ngai to lovin an mut ngal mai thu chu a soya chuti an pahni an in sual thu chu a soi lang ve tlat lo chu nu chu abial pa Zirat chan chin hriat ang soi vek tur chuan an ti a abial pa chuan poisa khela chen thu le englai po poisa dil thin thu chu a soi chuaka detective te chuan kha ke korbul pol thi sen kai thala kha an han hmu tira chunu chuan chiang takin abial pa ta ni thu chu a soi tatlat mai chuta chuan detective te chuan an mirin hlel chuan ti chiang thei ta a chui chiana chuan kalpui zela CCTV footage in thana thlen mani April ninga camera in a lak fu chu an han en le a anapati chuan zingdar som le minute somni pathuma apartment a chhuwa sana anapati a chuak ti hriat chuan Zirat chuan alo kir le evan ring lovin a apartment a chuan sipai ni tura alo in cher hriam na le a zuan zana te hmang tangkain balcony chu anapati chuan alo lok lo bok nen chuta tang chuan har salo te in alu thei tura an ngai ani he in thana thlen zan hian zan rei lama a apartment a lu ruk lai chuan anapati zin ho chu alo thleng ve chia boka a apartment a lut chu tual thatu nen hian anin manta ane anapati chu ina chhuwa sana tangin darkar somli pariat nuwa in lama panti hriat ani a zandar som pakhat le minute somli a in khal thleng ti hriat ani boka a apartment a lu ma in kola manga chumi hnu chuan ngaidam theilo khapa sual in thana rap thla ka thleng ta ne Zirat chuan in chhunga chuan anapati chu alo lut ti hriatin a bei thuta voi tam taka vita
heti lai hian anapati chuan ama in ve nana kot chuan alo in dang ve na sa ti chu hriata vandui thlak takin anuna chu chan ma se tual thattu mai le kota ama thattu chui chhuwa theina tur evidence a hnu chhia thei hi alu tak zatane he rong taka in thana hi trial kalpui ngal le in tual thattu zira chu mana ni ngala police te chuan dap phalna nein zirata apartment chu an han dapa chumi zana thil hleng hriat chian le zol tum chuan zirata apartment luna hallway a cctv footage ama an la check ngai lo chu an han checka apartment sang kalpo na hallway a chuan zira chu pona om ti hriat ani a anapati tha fel hnu chuan fin fian om thei tur te chu garbage beka vom lut lai langane thil nui zathlak ang reng tak chu zira chuan an hunglama cctv chu hmulo nge ne reilo te endo kher hi ne detective te chuan zirata apartment han an check chuan smoking gun le thil dang chumi zana anapati apartment roknan le thana na man tangkai ni om tak te chu an hmu chuak nual boka anapati thil hlu le tlereu thanem tak chu aruma chura lo thuk rehem maya chu mai baka atual thana ni om tak bakche thisen kain hmu chuak bokane chu bakche zum thatak chu pona thas beka pei velo na chan ni lang chu aman chui chhuwa theina na an man tangkai hlo wang te poni ma na ma serin lo khana ami tha anapatin ama an chui chhuwa theina tur lo hnu chhia saka wangin a chaw hleya kan ngai ma se police lam te chuan apartment chhong ko na balcony a ki korbul thi sen kai lo mut dan khan tha thei mai lawa tv station lam chuan hepa hian chian che lo na nei nga a film khur zo lawanga a pai thlata maya an ngai ne ma se chu fin fiana thaber ero ni lawane kan hriat agin zirat hi thai military ni a an ramdan angin military court a chin fel tur ani a detective te chuan an chui chian na le case chungchang kim chang takin military prosecution team hna an hlana ne zirat chuan tan ina trial nei hun tur chu nga karana thi tura hemna hial potok thayane ma se ma zirat chuan tual thattu ni lo thu le in nam hnuina pakhat ma nei lo thu chu ala soi fanane abial lu chu zirata chungchang diktaka soi wang le nu chuina tangkai thai thila soi chuwa wangin he thila hian rin hela kai ve ta lo thung anapati mai se mel tha le hlotling tak a apartment a kir rong taka tha ni khan a thian nu khan a thaim ti fe watum masalo khan police khalo washia tir masata se omzi omdeu mai thayane nge ni anga anu na chan torin a hun taka ambulance in hospital an thlen pui man lo thei tho bok anapati chu thlamung takin chol se dikna chuan thil diklo ti tu te chu dodal zel te se nang anapati ni tala balcony tanga irum lu chhuwa theina tur chu I khar phui thlapangem tun lai chana an thil dun nei theina tur chuan tu man ti hre tak takan nei to silawa